Finfiahna chiang tak awm lo mah se, Consumer Guidance Society of India, CGSI, chuan ruahsur laia cellphone khawih lo turin mipui a ngen. CGSI tarlan dan chuan ruahsur lai hian kawlphe a awm duh em em a, kawlphe hian voltage sang tak a nei a, cellphone signal wave a zawh thei. Signal wave a zawh chuan cellphone a tikang thei a, mihring tan a him lo a ni. University of Pune-a physicist Avinash Joshi chuan kawlphe atanga electromagnetic wave leh cellphone electric circuit hi a inman awl em em a, chuvangin ruahsur laia cellphone hman hi a him lo a ni, a ti. Neurologist Chempak Dabi chuan, Kawlphe hian mihringa hriatna thazam a khawih pawi thei hle a, chuvangin ruahsur laia cell phone khawih loh hi a pawimawh takzet a ni, a ti. Physics Professor Shivani Kulkarni chuan, Ruahsur lai chuan inchhunga awm pawhin cell phone khawih loh tawp tur a ni, a ti bawk.